zote pakhat sual mel le ro thap mel zet mai chu in thirna a thu in a in thir me ka he zote hi a ming chu sero ani bathroom pon atang chuan mi pakhat zun chuak to lu tuk hian kongkhar lo chum vak vakin hongvat turin alo awa ani hi sero nei tu pa tank ania ma se a in thiar fel ma chuan sero chu thom se om po in na om lova a man mo pha lem lo hle bok a zo nu chuan kongkhar chu a hon saka a nei tu pa po chu hadam takin azung tasur surmai pon varanda a chuan sero thiante sawa rifki le sazu riza te po lungkham nei em lova thu in an hring nun thon thu an soidun mela sero po local ve ngalin ti tur sem zung in zana in ti hlimna an man na turami tur in tur ngai tua turin an ni pahni chu ati hloma ani ero in sangha angai tua don ani rifki le riza te chu an thok chuak ngala sero ero amuhil le ria amuhil ti reng hrechang lova anei tu pa tengkan ring taka violin a perri chuan ati har chiang hle thinrim takin tengka chu an khum shepa chuti lai tak chuan a thian pa zo te tho black chuan alo ko ve chen boka an then om hnaya zo te nu toi ve tak alo om thar thu alo sila a mel tha in adu om si soisel bovidik tak ani hi alang alo ti ani sero po chu phuru ang reng takin black thil mu chian tur chuan a in thoa black chuan sero le zo te nu te chu soizom tumin sero chu a fiam luama chu zo te nu la te in an va thlen chuan anei tu pa denis anen anin fiam mek ti chu an mu denis a hian a zo te chu aduat hle ani ti a hriat thei nakin dewa chuan denis a chu na thok turin a chuaka sero le black te po tukver hongin in chunga chuan an lut ve ngal bok zo te chelo tak princess chu an va beta ani ma se princess chu lo phu hle in azuang kang vaka ceiling fana a waitang ta ani ceiling fan chu vir ngalin chak takin a vir puya atopa banga the thlorin banga tar moite chu adel cherem rum mai chuata atla chu table lempin lo tlak fu zuin chumi atanga current lik chuan princess chu asok lum ta der maile anei tu pa denisa lo let le in chung alu chuan azote du em nunna nei to lova lo let reng chu a hua atwar thiam lo hle in chunga lo la om zo te pani sero le black te chu a hmu fu ta a princess ti hlum tu an ni nge yang ti aring abei ngal boka abak che ken lain black chu avoma black oma tak bak che chu bur chotin athita ani athian pa tan athiani ti midang te hril turin sero chu black chuan acha sero thinrim lutuk chu tlan chiat tum lovin denis chu abeita ani denis chu ahnek dak zot mai anin sualna lama chuan tuk vera tangin konga an tladun ta a denis chu atlana hle mai athluak bur chu a ang huawa ma se ambulance lo thleng hal hloin an phur ngal vata rizal e rifki te po in tur botol ruk tumin an boi hle a ma se an ru theilo riza chu ate deu ema in tur botol chu a zolo ani chuwa chapa an lo la phok zuya tuk vera tangin atlavon von mai a thian rifkin alo chanman hlau zok po a in lampanin an thlok hota a in tur an hon theilo awangero chuan sero athin rim nge yang ti in an phur te chiam lo rifki chuan riza chu ate ema in tur botol khatlek po a zolo ti in afiama zo te no te pakhat tako chu kholaya awak vel ve me ka sero chu apa ninge ya hria in azong me kani atopa chuan a hmuta hlawa ma se sero chuan athu soi chu oi sak du lovin akal san ta zoka sero chuan tukvera tangin in chunga sangha om a hmua ru khatum zui anin lo mek nei tu pitar te pi hezelita ania sero chu lo dan tum viau ma se aupat to ema wangin adang theilo ani sangha te chu an tombu ka chuan a honta a rifki le rizaten in turan hon lo wangin in chunga anei tu pa in tur lak tumin alut ngala chumi kara chuan tako alo lang vele hlol mai rifki le rizate bula chuan sero fapa ani thu a in soya anni pahni chuan lo lom hle in anin ngai na ngal der bok
in chunga thung chuan anei tupa tengkan eitur le intur apek du lo wangin thinrim takin sero chu a awa pi hazalipo alo lut ve bok sero chu asanga aru ka wangin alo chuat cha lani chung thil zong zong chuan tengka chu ati thinrim hle a sero chu pona na chuakin in chung lu theina om zong zong chu akil phui ta veka sero chuan tako lo om ve reng chu a hmua a thinrim hle rang taka chulai mun chu chuasan hal turin atita a tengka chuan sero nena an thalak dunna ada thatpo chu sero avom noa thalak frame chu charin sero chuan atet lai chu a hrechuak ve yar don chawa ma se an hnuai kot thlera zo te nuwar chelo zet mai tlan chia ui pahnin an umek thom chuan angai tuana ala peng ta zoka zukin rol thuain ui pahni te chu a sop hrepa chu zo te nula toi tak chu a chan himta ani chu nula chu a han chai kwal chun zom vel ngala a hming chu misket ania sero che dan vel chuan ati lom mel hle nge ambulance an phurmek zo te thita nei tu Denisa chu a har chuak le a pubalak tuma in rosa in ambulance om te chu the chuakin ama in a khalta ani sero le misket te ero in chai zelin zan thaeng hnuaya chance nei anin tiama Denisa ve thung chu a zo te ti hluma ama ngei po that teu hle tu sero tha ngei tumin bonra takin ambulance chu a khal fuwa sero chu misket ne nanin mu huna ken tur ngai do in dora akala in tur botol khatla ka tum zeta ma se ba anei to sa awangin dor nei tupa chuan la ka phallo thimrim takin sero chu ale dona ma se enge aken sakang tia dor nei tu azo chuan andi po chuan rose park ken sakturin a hilve mai boka rose park zong tur chuan akal ngala bazar muntin akal hnu po chuan a hmu thei ta chuang lo atopa bong sa zorna hmuna rose park te chu a hmu fuwa arukin alata veka tako ve thung chu eitur zongin bol hlobom a hai me ka nula le tlangwal leng hian an lo hmua nula zok chuan a khongai hle thla te alak saka mipa zok thil ei lai takoan ei ve chak mel taka a en reng mutu nula chuan a bialpa thil ei chu chuin tako apeta ani chuti lai tak chuan sero sop hrep hnu ui pahnih te khan chulai chu an kalpel me ka sero sual ziale chaksi zia vel chu an soi ani an thil soi lo hretu tako chuan arukin azui ta hloma kholaya tako kalmek chu denisan lo muin sero emoti in suthlum atuma ma se asufu talo hlau uite zok chu asua sero chanchin an hria emti zotin avo hloma ui pakhat zok chuan a hrilta ani sero lo lang vele in an chen na hmuna ommekin misket ril ruhne dan tur azirvel me ka misket po alo thleng ve ngal bok romantic em hian anin bevela sero chuan a rose ruk chu apea romantic taka misketin anim chuan apai chiang le bong mong nona alak kha animiawa Denisa le uite chu lo lang thutin sero le misket te chu an mana an phuar bedun ta ani Denisa chuan electrica soklum ve atuma ma se tako lo lang thutin Denisa thil tum chu a thul tirta ani engtin tin emo sero te chu a phel theita a sero chuan gas cylinder chuin Denisa chu an hlap maya a thlok von mai dasbina atlata chata ui pahnih te po chu vorhepin a the thlave hlom boka bolhlo pai motor lokalin dasbina bolhlo chu Denisa chop chuan an paya ma se ama ang thovin Denisa chu athilo bolhlo pai tupa chu potluin a chuak le ta ani le lama chuan tako chuan sero chu apange yani thu asila ma se sero chuan alapom du chuang lo misket chuan tako lo tanin alo soipui ve a tako chuan anu hming chu mimosa ni in athi to thu asoi langa sero chuan mimosa mitmeng zim takte chu a hrechuaka ma se tako ero afapa angin alapom du chuang lo chumi te pahni in lai chin na chu misket chuan thlunzom tumin beiviau ma se sero ero alung alakhau hle a thei top tak mewa abiak le hnu chuan sero point apum veta ani ma se tako chu afapa ni adu tak chuan chole in tur vala turin ati thunga
bom le sui manga in khain a mel kiut tak mangin dor nei tupa thinlung chu tako chuan a hneta a ma se ei turte alak ma in zo te nei tu deni sakha lo lang thutin tako chu akitnap tadaya sero chuan thinrim takin a zui ve ngal ma se chak takatlan ve tho ani awangin a phathei lo bike lo tlan pizza delivery boy chunga zuang kain truck chu a tira trucka chuan lon kai thein tako chu chan atuma tako ngei po chu deni sabein atang hle ma se chutiang ani awang chuan an chuan na truck chu tuya athlok lutta ani tako ero apa sero chuan tuikama athe chuak man hlawa tuyatla sero hleu chu tum chu deni san alo pot zela aka abur no sakin tuithuk lama atlo luta a hleu chuak theita ani pizza delivery boy bike bok chuan an chen na an panta an chen na hmuna chuan man mo taka an kalsan tak misket chuan sero te chu a ngak renga ma se in nei tu pitar te pi hezali localin tuya lein misket chu an hot bota ani sero le tako te lo thleng chuan misket reng an mutalova tin an chen na mun chu thir lenin an lo hung kwal vel mek ti an mubok deni sarwang chu police ten tuya tangin an khai chuaka chutia an khai na lama chuan electric hruya an tau fu pal hlawa deni sa chu currentin asok ta shepa chumi awang ero chuan alo dam le ta hlau ani rizal e rifki ta thung chu intur bok an lo boipuya ma se an lamulo hotel pakhat dokana intur botol chu an hmuwa ruk an tumta a riza chu alu thema intur botol chu tukvera achua pui man trep ti eroin waiter pakhatin alo mufu man hlawa hlap hlum atumzui rifki ero athian hlui pakhat a hmuwa an ti tuiluata athian riza tanpui ngai takpo chu a thengil man teu hle ani waiter chuan riza chu chun zomin riza chu atlata nge a last minute tak to a rifki chuan alo chan man ta hlawa damin an hole theita ani sero chuan afapa tako chu ramsa te chezia le nung changmoi alo zirtir me ka zuantan style te po a hriltel rifki le riza te an lo thlenga kutbeng boka an ron ho awang chuan sero athin rim hle a anin ho pha nge an boina tobul ber chu poisa an nei lo wangani ti riza chuan soi chuakin bank rok arotta a poisa an nei chuan an du an eyanga an dun apianga in hnial boilovin an khosa theidon ani tin a thian te chu a min ta hloma anin rel fel nu in bank nai vai ber panin anin zui chuak ta ani an thleng ta a rifki chu police te en thli thai tura ti ni in rizan bank chabi aru chuak thungdona riza chu ek na pai patangin bank ka chuan alut thaya lo mutu bank ka duty chuan sazu a muthot chu hlau hle in tlan chiat atuma ma se in palthlu in ni kho helovin a omta ani riza chuan chabi la in midang te chu bank chunga an lut ve theita a gate pakhat hongin poisa da khomna vault chu an huta a naupang fing tak tako thiam na zarzovin vault po chu an hong le theita ani poisa tam tham fe lo om khom hnur mai an mu chu an phur hle a riza chuan beka poisa tam tham fe a khum ngal mola hlo thling in ti takin bank chu an chua sandon ta ani deni sa chu police kara achuang me ka radio atang chuan bank rok ani thu an lo soi zo terwal thil ti ani ti an lo soi rik chia chuan sero te an ningei mai ti aring ngala thinrim takin police motor atangin azuang thla a bank panin atlan ta ngala police te local le kallo entu tu rifki chu in thada setin thil dang lo tivel mai police te local po chu a mutalo ani police te chu bank lo thlengin sero le athian te chu an lo kap ngala ma se him takin an chuak theita tho deni sa chuan sero le tako tlan chia chu a zuya silai chuan aka popa apa fu ngei tur silai mu chu tako lo zuangin apa ai lo in botin silai mu chuan a oma a futa a zoi chengal nop mai sero chu athin rim hle a poisa ken po chu apai ta veka kotlera poisa in chu mi pui zinuai kara sero chuan afa patak sa zoi nep chu apoma akal pui cheta thok le khata chulaya chuan
anei tu pa teng kha lo lang hlolin tako chu abel chiang nga la ala thilo ti sia in random do in an pan nga la ma se tu ma an lo om lo an ina ho vatin silai mu chu sero nei tu pa teng chuan lak chu atum ta a ma se azam chle a ala chuak theime ulo ani sero zok chuan atin zum tak ti chuakin afapa oma silai mu chu la chuakin a chan himta ani tako chu an chol ha dam tira rifki le riza te lo thleng ve ngalin an poisaruk chu zozai chu an muchak le ma se sero chuan an ma ni chau anin ngai tu ti in alo phun khum shepa poisa po apai tak vek thu a hril hlom rifki chuan a thla hnuai zen rek rekin poisa chon cha tak pakhat chu aron the chuaka ma se chu po chu an chang ta chuang lo in nei tunu pi hezeli lo lut fu thutin poisa chu alo ban maka in lu man ba le sero sangharuk mante alak nu chuan phek khat bak an ni ho chuan an chang ta lo ani ma se anin kar thu ero alo thata a kan mu le hlom meu chuan sero te thian ho sero pu tengka in nei tunu pi hezeli le dor nei tu pa te chu tako thla hualin in ngai takin an lo e in me kani sero chu kil khata thuin misket angai tu chuaka ngui taka thuin misket ne na an hun man tak hun rang ka chaka te chuan angai tu na in alet non vel ani chuti lai tak chuan misket ahmuta thut mai ma se misket chu gas cylinder tam tak nen phuar be bo ma khai kan ania anung maya denisa loading in lighter akeng bok lighter chu misket lama chuan athea ma se serwan aron man thung na zeta nekin denisa chu abe ngala teng kapo aloin rol ve bok nen na takin denisa chu an chingta ani sero nei tu pa teng ka chuan denis chu in chhonga tang chuan akhik tla bol hloboma azuk tlalut gas cylinder te po chu bol hloboma chuan an vom thla sero chuan amazial pakling vo tin apen per zawa bol hloboma tak chuan zuk tlalutin apuak chuai mai ti chuan thi reng in tumlo mirap thlak denis sapo tharau mai anita ani ti chuan sero le misket te chu romantic utsuak tak hian anin koma hlim takin an cheng chun zom ta a top le ta